Awle, vawiin hi March ni 28 2026 a ni a, mipui au a ilo ngaithla leh ang. Ngaihtuahna danglam deuh hi kan ram politics ah hian kan nei bik a ni awm e. Chu chu hei hi a ni. Engati nge Congress leh mnf hian lal leh hi an thlak hlelh ngawih ngawih niang le tih hi kan hma lawk kum 40 dawn kal ta khan hun rei zet ve ve an lo lal tawh a, an sul hnu a la reh lo va, an mi leh sa lah an la tha lai. An lal chhung khan hnam hmasawnna hnukpui, hydro electricity an ngaihthah hle a, luipui pakhat lek pawh lo khuap se ram pum kan Mizoram te tak te hniang hnar neih a awl nen kawngpui tha min pe thei lo va, buh leh bal thatna ramah min intodelh tir hek lo. Tunah zpm sorkarin luipui khuap tur te, kawngpui tha nei tur te, buh leh bala intodelh turin hma an la tlut tlut bawk. Zpm hmalakna ai tha zawrh tur hre chuang si lo hian, lal leh ngei duh bawk si hian zpm an sawi bawrh bang miah miah mai nih hi. An hun laia chhuan tur hmalakna nei chuang si lo. Lal ngawr ngawr chauh thlahlel hi a nang takzetin ka hria. Mahni hun laia thil tih tha ni lo chu Thil tha leh chhuanawm pawh ni se, sawichhiatna ngawt kan zawng te pawh a ang. Politician ho kan inhmuh tawn danah hi chuan ram hmangaih chu hla tak, mahni inhmu ropui, midang a chhe bera puh thiam tak chiah hi kan ni berin ka hria. Ka khaw hmuh hi a dangdai bik em ni le? RK Sanga. Ka pu, IMC inthlan turah hian Aizawl mipuite hnenah i channel kaltlanga thuchah ka duh ka nau chhuahpui teh ang. Mizoram hmel lanna ber chu kan khawpuia chengte rilru suk thlek hian a hril ber a, Mizoram rorel khawl thlak chungchangah pawh Zoram mipuite min finchhuahtu in ni a, kalphung thar roreltu min petu in nih hi Zokhua lam pawh inchungah kan lawm hle. Tun IMC thlanah hian kalphung thar han siam chhuak leh teh u, Pu Rokunga hla. Ka pianna zawl khawpui a tih a, hlemhletna leh sualna kawng hrang hrang ten bu an lo khuar tawhna ah hian dikna hi tual han len tir teh u. Sorkar thachakna hmanpui theitu tur han thlang chhuak teh u. Chakna leh theihna ni lovin ka thlarau zawkin le tiin in vote hlu tak hmangin kan khawpui hi han chawimawi teh u tiin ka han chah cheu a ni. Bai, Tuikum bialpa. Pensioner, Max 2.0, Pu Editor, mi titi ko tlangah ka lo dak ve lawk deh ang aw. Pensioner thlirna atangin Max 2.0 hian pensioner leh a kawppui chauh a huap ta a, chhungkaw member dangte chu an bill kep thei ta lo va, anni chuan General atangin pawisa chawiin an zawm ve thei ta chauh a ni a, a chhan chu kum hmasa pensioner ten an bill tam bik lutuk a, an thik avanga bill theitu hi chhawk then sak ni awm tak a ni a, hei hi a thawktute sawi dan pawh a ni. Hetah hian ngaihtuah zui tur a awmin ka hria. Pakhatna, pensioner tam ber hi sum lak luhna dang nei lo an ni a, an tu leh fa sum lak luhna nghet nei bik lo, an pension atanga enkawl pawh tam tak an awm. An enkawl dangte chuan a hrana an zawm a ngai ta a ni. Hei hi thenkhat tan a harsat vak loh laiin pensioner tam ber tan a harsa tih hi hriatpui a va tul em? Pahnihna, pensioner te hi an hun pum sorkar tan an thawh hnu Kum 60 chung lam an ni a, an taksa chak tawh lovin natna pawh nei deuh tura ngaihsan ni a, damdawi leh inenkawlna bill pawh tam deuh tura ngaihsan ni bawk. Chuti chunga insensohna tur siam belh saka an chhungte an chhawk sak hi a inhmeh lo deuh a ni. He thil rawttute hian anmahni chanah indah se an ti ang em? Pathumna, Mask zawmtute hian nat leh a senso bih lai chuan dama bil lo an thlang vekin a rinawm. Mahse, natna hi duh vanga neih a ni lova, vanduaina vang chauh a ni. Chutianga vanduaite chu thik tur em ni dawn le? Mask 2.0 hi mipui hamthatna tura ti a nih chuan thuneitute hian ngaihtuah tha leh se duam hle ang. An bil tam bik tih vanga chhawk thensak hi chu a sumdawng rilru tlat. Theu leu a. AMC in thlan a hnai ta, Pu Editor. Eng angin nge he lamah hian ngaihtuahna i nei ve le? I sawi ve hluai lo na a, i channel atang hi chuan neutral rilru dik tak atanga ram hmangaihtu niin kei chuan ka hmu che. Kei chu tun dinhmunah chuan. Neutral side neih inti te ang hi ka ni ber ang chu. A chhan chu state kan nih hnuah zpm sorkar aia thawk tha hi ka la hmu tlat lo a ni. Tun kum hnih leh a chanve chhunga an hnathawh leh party dang ten kum 20 chuang leh kum 70 chhunga an hnathawh khaikhinna kan hmu fo ta mai hian he ministry-a mipuiin beiseina kan neih san zia a ti lang tih lo rual a ni lo. Tun ang rilru pu chung hian term thum han chelh ve ngat se, Zoram hmel chu a tha zawngin engang takin danglam ang maw tih hi neutral zawng zawng te thlir dan a ni. Hetiang a nih vang hian party dang duh loh hrim hrim vang ni miah lovin thangthar te hian politics ramhluizia leh mipui sorkar ni lo party sorkar kan hnawl tawh zia lantir nan tun tum IMC election ah pawh hian Lunglei IMC inthlan ang kha thleng leh ngei se ka ti khawp mai. Chutiang chu thleng leh se chuan politics ramhluizia chu mipui ten kan hnawl tak meuh a ni tih a chiang dawn a, chutiang politics kengtu te pawhin kalphung thar lam hawiin an ngaihtuahna an thlak thei mai ka beisei deuh. Zpm candidate puan nia Chief Minister thusawiah khan Aizawl khawpui chhung tih changkan nana an hmalak mek tam zia kan hre vek chungin politics ṭhing chi hmang mektute chuan Lungleia State University dah tur avang ringawtin sorkar ding lai chu Aizawl khawpui hlamchhia an han puh leh ta chu a ni a, an hmalakna kal mek tam zia chu smuggler te chunga an tih ang leh a duh duhin aikal la a, Sorkar hna sumdawn nana an hmang leh mit an siai khum ang mai khan mit zuk siai khum leh tlat pek a. Hetiang thil tha pawh hmu duh lo der khawpa lal chak politics hi kei chuan ka ten ngawih ngawih a ni tawp mai. Hetiang ching politician te hi Zoram mipui ten hnawlna chang kan hriat hun hunah Zoram chuan kawng tin rengin hma kan sawn chauh ang tih hi ka rin dan a ni. Misaela Pu. Chibai ule, ka hriat fo thin, nimin kan veng mithi vuina a ka hriat belh leh tak hi kan ziak lang law law teh ang. Mi an dam laia an inchhung khat tih kan hriat loh, an dam loh lai pawha an chhungte tih kan hriat lem loh, an thih tak hnua an lo inchhung reng a nih hi kan tih fo hi a ni. Ruang chungah thusawina hun an han nei ngei a, min hre lo mai thei a, A chumi khami chu ka nia a han ti a. An dam loh chhung zawng khan khawiah nge in awm tih mai chak awm ka tawng fo mai. Mahni chhung leh khat, an rethei vang emaw, an mawl vang emaw, khawtlanga an lansarh lo vang te, nihna an neih lo vang te a tlawh ngai lo. An thih hnua lansarh loh hlau leh si ringtu, rawngbawltu kan kat nung mai. Chutih laiin chhungte ni miah lo an nihna, an hausakna leh khawvel thil taka belh tlak deuh an nih avanga mahni chhungkhat te ai maha chhungkhata va en ta te, heng mite hi misual, rukru kan hlap hrep anga hlap hrep tlak niin ka hria. I thenawm, i thiante leh thawhpui te aia i chhungkhat laina te an rethei zawk pawn, an mawl zawk pawn, an hmelchhia a an ber zawk a nih pawn I chhungte an ni tih lantir rawh. Mi hausa tlawn ching, inlaichinna pawh kan neihpui loh. Ka ni, ka u, ka pa tih vel hi a chapo thlak a nia. Tin, mi tha ngawi reng, dikna tan ngam lo, mi dik lo pawh hlat phal chuang lo ringtu lo ni suh. Tha duh a ram vei mi. Fak phu chu fak mai tur. India rama state eiru lo ber kan han ni thei mai hi a va ropui em? He thilah hian sorkar lai zpm mla leh minister te an inpekna nasat rual rualin an hnuaia sorkar hnathawk te a taka file buaipuitute hi an fakawm hle a ni. Sorkar lai hian a hnathawk te ah reformation nasa takin a kalpui tih kan hre theuh awm e. Aikal lak tih tawp te Biometric attendance leh a dang dang hmangin a nihna anga hnathawh leh hunbi vawn dik kawngah nasa takin hma la zel a, mi tlemte zawm thei loh an awm rualin a tam zawk chuan theitawp chhuahin kan kalphung tha lo te kan thlak mek zel a nih hi. He inthlak danglamna ah hian sorkar hnathawk te hi in va fakawm em? Nangmahni ber hi eirukna kawnga a tehfung pakhat in nih miau avangin nangmahni vang liau liauin Mizoram hi eirukna laka fihlim ber state tia puan kan nih a tih loh theih loh inchhuanawm tak zet a ni. Zoram ti hming thatu ni zel turin leh in hnathawhna rinawmna leh. hawihhawmna nena thawh chhunzawm zel turin duhsakna ka hlan mawlh mawlh a che u. Hun lo la awm leh zel turah pawh India ramah hian he record hi min chelhpui reng thei ula ka va ti em? Mizoram min champion puina ah hian ka chhuang takzet a che u. Tetea Zathang. Zoram mipui Awo channel neitupa leh he channel ngainatu zawng zawng te duhsakna chibai vek ule. Tun hnai lawka IMC Ward 2 campaign na a Sports Minister Pu Tetea thusawi zet kha chu ram hmangaihtu te min van bar a khai vele. Brigade Ground field kan tih thin Tuna IMC khelmual lo ni ta siam nan mnf IMC sorkarin cheng nuai 504 30,000 hman a nih thu leh a thawktute chu mi 18 ah sem sawmin tuna a lan dan ang saw an siam chhuah chu a lo ni ta a nih chu. Tuna a lan dan hi cheng nuai 500 chuang senna khelmual hmuhin kan hmu em le? Amah Pu Tetea sawi danin Mela neihna hmun atana tlak chauh a nih tak hi. Chuvangin mnf IMC sorkar hi he Aizawl khawpui enkawltu atan kan la duh zel dawn em le? Mnf hi an rawn sorkar tirh kha zawngin ram neitu party nge nge tiin kan fakin an lakah Zoram mipuite hian beiseina kan nei sang hle a nih kha. An sorkar hmaa sorkar te zah ram ramna khawpin hma an rawn la tha kha a ni a, huaisen pawh an huaisen a nih kha. An hun laiin thil tha leh chhinchhiah tlak tam tak an rawn tiin ram rotling ropui tak tak an rawn ti reng a ni. An hnathawh zozai hi Zoram mipuiin kan hai lova, kan hre reng bawk. Nimahsela kan hnam party te hian Pathian leh kan ram tan ti chung rengin an hmangaihna hmasa chu bansan hret hretin awhna thangah an awk ta em ni tih turin sum lamah an tui hal a, ramain anmahni an indah hmasa ta a, zpm sorkar a lo din phah ta a nih hi. An hmangaihna hmasa chu a dawngtu tur hnena pek let leh tum si lovin thuneihna chu puang lak tumin an han bei ta teh reng a, hmanrua an duhtui hek lo. Thuneihna changtute chu a pheh a pheh thluk tumin thuhnaw dawn lek lovin an han che mai chu an nawi tulh tulh tih reng an inhre pha lo chu a nih hi. State sorkara hnam party inti ten ram dinhmun hre chang lova nuam an leng ang bawkin IMC sorkarah pawh nuam an lo leng deuh tih hriat chhuah a lo ni ta zel mai si hi Aizawl mipuite mai ni lovin Zoram mipuite hian eng rilru nge kan put tak ang le? Ellen Ralte. Pu Editor chibai le, kum 2025 atanga 2026 sorkar kum tawp kan hmang zo leh tep tawh a ni mai a, kan sorkar kal lai pawhin kum 2026 atanga 2027 budget thar nena hma an lakna tur kum thar an chuangkai hnai tawh hle a, chutih laiin khawpui chhung enkawltu turin Municipal Council inthlan thatna boruak pawh a kal ve mek a, hemi atan campaign pawh Party tin ten ngawrh takin an kalpui leh ta mek a, thil duam lo ber te zinga mi Opposition party tantu mi thenkhat lan chhuah danah hi chuan tu mimal nun emaw sawi chhiat a, mahni party invawrh kan tum a, awm ang lo lutuka thuchhuah ching kan la awm fo hi a vanduaithlak takzet mai. Rorelna an chan theihna atana policy tha duan lawk sawi tur nei miah si lo. Opposition party tantu tih hriat chian sa tuemawni chuan Miss Baryl Vanneihsangi mla, Mizo nula chhuan vawr kan lo chhuan ve em em, zah pahna nei miah lova nula lep chiah lutuk anga dawt ngial ngan lutuk maia a rawn sawi chhe vak mai hi a hria piang thin ti urtu a ni. Mahni lawkah Pu Dua Chief Minister tih hmingchhiat tuma beih a lo ni tawh bawk a, a huan leivung a paih tir mai mai leh a fapa in loan a puk chungchang vel mai mai a lo ni a, thu tak tak tling lo, dawt thupuar pawleng, mimal nun sawi chhiah a, tlangau chiam chiam thin Congress leh mnf party te hi Mizo mipuite moral tichhetu hnam hmelhma hlauhawm ber an lo ni. Anmahni tantu zawng zawng te nen hian mipuite hian kan hnawhna hun tak zet zet a ni. A chhan bulpui ber chu an hotute hian politics thianghlim an khelh lo vang a ni. He opposition party pahnihte ah hian Pathian Lalram a thleng ngai lo. Lalna leh thuneihna an channa tur a nih phawt chuan mipuite min bum hlum thak hi pawi an ti ther te lo. An politics khelh danah hian. Dawt sawi hi a thiang vek a ngaitute an ni tih hi Zoram mipuite hian tun atanga kan hriat chian hle a ngai a ni. Kum kha leh chen kan chunga ro an lo rel tawh thin danah an hlemhletna avanga anmahni leh an party cho tana inhai vur an nih zia te an sorkar tawh loh hnuah pawh an hnuhma pawr takin a umzui mek a. CBI-a an thubuai, Lengpui ram leh Sihphir ram hralhna thubuai result a lo chhoh hunah phei chuan an ral vek a nih loh vek pawhin an darh ngei ngei a ring hi mi tam tak an awm. IMC inthlanah hian thlan tlin chi an ni mawlh lo. Zpm kalphung thar sorkar hian thil tha taka an tih hlau ngawih ngawih tih hriat taka tih sukuk leh an hmalakna tih bawrhban tuma nasa taka an beih ngar ngar avang hian IMC inthlan lawm turah hian Aizawl mipuite hian i hnawl ang u. Aw le, Aizawl khawpuia mi cheng zawng zawng te u, Zofate Jerusalem Aizawl khawpui a lo mawi zual zel zawk nan te, khawpuia rorelna dik leh fel a awm zel thei tawh nan, tun tuma IMC inthlan lawm turah hian zpm kalphung thar party candidate ho te hi i thlang tling theuh ang u aw. Aw Zawl khawpui, felhna silhpuan sinin tho leh la, hlim ten i leng zawk ang. Lalpa malsawmna kan khawpuiah hian lo thleng ngei rawh se. LSL ah Aizawl South. Ngaihnawm thin hle mai. Aw lehkha tih zawng kha zanin tlai tana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta. Thuthawhtute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi thar leh a, thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan han insawm thar leh a ni e. Kelal Tluangkima hian Pu John Rotluangliana'n chiang takin ka hre thawi a tih kha kan han zoom zui dawn a kan va zawt a, ka ti mai mai nih kha a lo ti tih kha a sawi a, ka check a khawih khawp mai a lo haw thuai thuai ka nghakhlel khawp mai. Kan han zawt a te ti leh nghal, tumah min zawt lo a vawi khat mah ka ti mai mai nih kha tih hi vawi khat mah ka la sawi lo. Kan han um zui dawn a te min tia, an duh leh min um zui rawh se hniak khat pawn ka tawlh lovang.